Ring nun dictionary ngai dan lo nei tu pakhat hian car thar aleya registration ati ma in alo lampan chuan atlan wang maya athlen do naruain accelerator thattan en chin adu awangin chak zetin atlana truck pakhat bungra phur he lamliana chuan atlan pel fuwa mayani lo lama peng tamai lo chuan atlan wanga atopa akual popa kongpuya chuan chak fe bokin alo let le a truck khal tu chuan motor chin chiana omlo chak tak atlan ta chu police motor ni ngei turanga in chu car kallo na tur nia arin lo lam konga chuan atlanta a lo nei tu pa chu akual le popa alo lampan chuan aron tlan let le a truck khal tu chuan a lau tol mai ani chak thei to pin atlan cheve thunga atopa phe chuan motor atanga zuang tha in ram nuai lampanin thei top chhuin atlan cheta chiam mai ani a nuwa an han en chian nak chuan a thil ruk coffee te cigarette te le ral thuam chi hrang tam tak lo phur chuni in angai dana lo om ni miau hek le tu ma lovin atlan che chiam ringot mai ani